primary department Zirlai zong te chipai vekule voin hi July ni som pariat sang ni som ni le pakhat nia chop ni ani a COVID-19 avangin kan len khom theih lowa chuwang chuan YouTube kaltlangin Zirlai kan zirla don ani primary department te hian voina hian Zirlai som pasarina kan zir dona kan Zirlai thupui tur chu sabeng tung tong thei ti ani dona Bible chang chhir turi achanga tam deuh hleka numbers bung som ni le pahni chang som ni pahni tanga chang som li pakhat ania ke mani in kan lo chiaranga kan chiar thiam lo ni point nu le pa te khan khongin kan fa te khalo chiar pui theu ila boina kan Zirlai min ko amu atum chu pathian in adu piang man ru amang thei ti ani Israel te kha ai gupta tangin pathian a hruai chuak ka kan theu toin karing thalera khan kum somli lai kha anwak vai ani pathian thu anoi lo wang khan anwa vai lai khan muap ram bul kha an lo thleng ta a muap ram ri ti na ani chu muap nam hi lota tha an nia lota fanu upazok laka piang te chumi ta tha kal zel ta chu an nia Genesis bung som pokwa chang som thum pasare khan kan muthaya ti chuan Israel te ai gupta atanga an chu a thaler kum somli an wa vai a muap ram ri muap ram bul an lo thlen lai hian muap lal pa chu balaka ania anu ming chu zipori ani muap lal khan Israel te kha huange nge selawa do kha achak tatlat maya heti hun lai hi chuan teng ti te jet fighter ti ten mangai lawa anin do lai hian chemsei ngun nam te feite sakor te thal te po an mang thina mase Israel mi te khan tam em chuwang chuanin muap lal khan ama aringot khan beingam lova heti lai hian mi pakhat athu puna piang thleng dik zel oma chupa ming chu balaama ani balaama hianin tongkam thalova mi chanchin a soite hi an chunga lo thleng zela entinan lo rot fela chu lo phar ro se ati te khan ti khan an lo phar mai zel ni om tak ania anni hi chu lo ho saro se thil thadeu deu te lo nei ro se ti te kha chuan khathiang ang kha an chung khan lo thleng zela chuwang chuan chu balaama chu muap lal balaka khan Israel te an chelo tur khanin asoma an chi kan ti chuanin an chunga thil thalo thleng turin thuan soidon ti na ani Israel zongzong lo phar vek ro se te po te mai theya Israel zongzong te hi lo thivek sela muap lal hian ne na chang ro se ti te po kha ti du mai theya chutiang ang lampang deuh chu ani a balaama po chuanin muap lal balaka som na kha alo pom ta a te chon Israel te an chelo tur khanin avakal ta a sabeng tung chunga achuang ani chu balaama chu ma se Israel te kha pathian in anam thlan te anni wangin an chunga tongkam thalo a thu soi kha aphal lova chu wangin balaama kalna tura khanin vantir ko kha alo din tir tatlat mai ni pathian khan vantir ko in em o vantir ko chu pathianina thil ti tura atir thinte atun lai tong takin akitte anni ber chu chung te chu annia sabeng tung chau khan vantir ko kha amutheya balaama khan amu ve thei si lawa chuwang chuan a sabeng tung kha asuale motia a watawak wak mai ni ma se sabeng tung akal du lo na chan ka chu pathian vantir ko kha khan dai kengin kong khan alo din tlat wang khania ma se balaama khan amu ve thei si lawa chuwang chuan sabeng tung kha kal tur khan an vodeu thoi ni flima te kan mu thin emo sakor te po shui ten an wok thin kamo khateng deuh kha ni a ma se alakal du chong lo a to pa phei chuan sabeng tung kha abok khup ta a bok khup lovin kal tlang selang chuan lalpa vantir kau khan balaama kha ati hlum dona sabeng tung khan
a chan him zok ti na ni chu Balaam kha sabeng tung khanin a chan him ta a pathianin an kal konga vantir kau khan dai keng alo din tir na chan chu Israel ho te kha anam thlanten ni wangin an chia lo kha aphal talawani anuwa chuan Balaam po kha amit kha alo war ta pathian vantir kau kha amu ve ta ani ta chun pathianin Balaam hena thu a soi chu hei hi nia chumi te chu an che i lo tur ani lo mal ka som te an ni atia chuwang chuan pathianin an chelo phal lowa balaka hna khan Balaam kha awathleng ta balaka po kha lo lom le maya chan chu Israel ho kha do kha tum kha an nia Israel ho an chelo turata na Balaam kha acha wangwang khani wangin Israel ho te an chi alo anga ama kha achakanga Israel ho te kha ne vek don ni khan a in ngai alo lom em to maya ma se ni chi na kan soi ang khan pathianin anam thlanten ni wangin an chelo kha phal lova mal asom ta voili lai mai Balaam hi Israel te an chialo turin balaka hian asom ma se pathian thu ang zela thu soi adu wang khan mal asom zel ta zokani chu ta chuan balaka nen po chuanin anin tha then tok mai ni helaya hianin no pang kan nia kan zir tur poimo deuh kan hriat tur poimo deuh chu pathianin an mui a khoi sakte chuan pathian nen atanga thu an mu chau an soi thina keni po pathian mi pathian pol ni kan du chuanin thil thalo kan soi tur ani lawa kan thian te chanchin thalo te kan soi tur ani lawa kan thian te bo kan rel tur ani lawa mi chanchin chedeu deuh ten kan soi tur lo zonga ti te kan ching tur ani lawa mel chero pui si ti ang chi te po kha chin lo tur ti na ni chu nang ni chu in sul mai kan kom pai lo chu ti ang chi te po kha trong kam moi lo ani trong kam moi lo te kha man lo tur ti na ni chu pathianin engkim hi man ru amang theya sabeng tung po kha Balaam nun na hum him nan pathian khan amang ve tlat mai ni chuwang chon no pang kan ni wang hin pathianin min mang du lo ani lawa min mang ve du thawa ama ero chu pathian man du turin keima ni zokhi kanin bo se angai ani voin kan thu von chu pathian chuan thil om lo te me po man ru amang thei thin ti ani atopa hian zona panga a oma zona pakhat na chu Moab nam thla tu te kha tunge ti ania a chana chu lota ti turani zona pahnih na chu Moab holal ming kha han soite ti ania a chana chu balaka ti turani pathum na chu Moab la linzol nei a roi ming kha han soite ti ania a chana chu Balaama ti turani zona palina chu sabeng tung khan kong laka enge amu ti ania a chana chu vantir ko khan dai keng amu ti turani zona pangana chu Balaam an tumeng zat nge Israel te chunga mal somna thu asoi ti ania a chana chu tumli ti turani khati zong kha kan Zirlai ani a kan Zirlai te lalpan kan za tan mal min som sak ro se